Aw le hei tun tum vote chhiar chu Pu Lalduhawma kaihhruai zpm party te an chak pur pur khawp mai a, bial tin maiah an dawk chho zawk zawk vek hlawm mai a. Chutih laiin mnf party lam te an innuai tawk viau dawn emaw kan tih laiin rin ai takin chak lohna an ngah daih mai thung a. Helai hi mipui tena kan rin phak bak pawh a nih ngei rinawm a. Tichuan hei term tharah te kalpung thar in kan kal chho dawn ni te pawn an lang a. Ih hetiang anga Zoram mipui ten ngaihtuahna Kan han seng te pawh hi lehlam zawng ngaihtuah chuan lawmawm hle in kan hria a, kalphung tar hi Zoram mipuite tan hian engtiang chiah hlu nge a nih a, engtiang chiah hmasawnna tur nge tih te pawh kha kan la hre chho zel turah a ngai ta ila. Hetih lai mek erawh hi chuan ih independent candidate lam te rin aiin vote an la hmu sang tawk lo khawp mai a, keini ang Mizoramah hi chuan independent a han din hi a la fuh lo deuh em aw tih ngaihdan kha a awm theiin kan hria a, eh an din ve tawhna independent dinna bial reng rengah a vote hmu hniam pawl an ni deuh tlangpui a, hei vang hianin independent lampang angah hi chuanin keini ang ramah chuan in candidate A la zuam awm loh deuh em aw tih kha rilru a lian takin a rawn lang theiin kan hria a. Tin chutih rualin inthlan hmaa inhnialna tam tak lo chhuak thin. Zawlnei tawngkam kan tih te pawh hrilh lawkna ang chi te pawh a dik ta chiah lo ni te pawn an ngaih theih a. Eng pawh ni se, Pu Lalduhawma kaihhruai zpm party te kalphung thara Zoram mipuite min kaihhruai a, a hma min sawnpui zel turin duhsakna kan hlan ve a ni e.